Hello thlirtute chivei leh vek ule kan channel te min lo hlut sak a, min lo en sak a, min lo share sak a, like te min lo pek sak a, comment tha tak tak te min lo hnutchhiah thin a, kan lawm em em a ni tih kha a hmasa berin kan sawi duh a, tichuanin kan hriat phak tawk te te fanau enkawl chungchang kan rawn sawi te pawh kha in comment tha tak tak ka thliar khanin tha min pe em em mai a, tichuanin kan hriat chhun chhun te tlem azawng te rawn sawi chhun zawng kan tum ve leh dawn a ni. Tichuan a then khanin hei thalai lampang enkawl dan te rawn sawi rawh tih kha i comment kha ka hmu ve zeuh zeuh thin a. Thalai lampang enkawl hi ka hna ka thawh ber hi chu kum nga a chin naupang hnuai lam zawk kha a ni ta. Amaherawh chu kan zirna then thenah hianin training kan kalna then thenah hian a tel ve thin tho a. A tlangpuiin a pawimawh ber zawk chu thalai ho, thalai enkawltu tur nu leh pa te tan chuanin Darthlalanga kan inen hianin kan hmel ang chiah kan lang kan hmuh ang chiah hian thalai enkawl tur chuan a bik takin kan fate kha thu kan hrilh a an lo awm lo a, lo vin ta se. Fate darthlalang anga fate an lo vin avanga vin let kha chuan in tangkaina a awm miah lo tih hi kan zirna a nia. A chhan chu thalai lampang enkawl tur chuan an thluak hi kan khelh tur zawk a ni a. Chuvangin naupang hi an thin a rim a, lungawi lohna te an nei a nih chuanin kha an rilru ngaihtuahna leh an lawm lohna ngaihtuahna, an thluak zawk ngaihtuahna kha her danglam chak tura number an ngaihtuah ngai te emaw, hming an sawi chhuah tur ngai ang chi emaw te kan han sawi thiam khan an rilru ngaihtuahna kan thlak thleng sak a, kha kha a tha hle a ni tih kha research tam takin an sawi a ni. Hei ka fate hnen, ka fate atang pawh hian ka zir ve thin a, hei ka fanu pawh ni se, kan tlangvala te pawh ni se, Thil pakhat khata an lungawi loh hianin an rilru ngaihtuahna thlak danglam turin thil dang kha an sawipui daih a, lungawi loh avangin an lo tap ta char char ta, anmah rawh chu an tah kha han thlem tum leh han hrilh tum a kan tih pauh leh khan an buai tial tial zawk thei a, chuvangin kha an rilru ngaihtuahna, an lungchhiatna te, an tah chakna ngaihtuahna te kha thil dang nen han thlak thleng sak chuanin An rei lo a, an lo theihnghilh ve daih, an hlim ve daih thei a ni. Chuvangin fanau enkawl kan ti hi a bik takin naupang thluak lampang hriselna, an rilru, an feeling kan ngaihtuah thiamna, khami care thiamna kha a ni tih kha a hmasa berin khan sawi duh bawk a ni. Awle, nachina kan sawi tak ang khanin kan sawi tam tak hi helaia kan US rama US ram mila training an siam a, an buatsaih te atanga kan hriat a ni ta a. Min lo thirsaktute hi a tlangpuiin India ram te, Mizoram lam leh Burma ram lam a ni a. A khawthleng leh a sering hrim hrim a inang lo avang khian kan sawi content hi engemaw chenah chuanin inang chiah lohna te pawh awm a awm ve thei mai thei a, kha kha erawh chu min lo hriatthiam sak a ngai viau mai thei a ni. A chhan chu helaiah hian kan fate hi nu leh pa te tel loa duh duh a chhuak vak thei leh thian kawm ve thei an nih tlat loh avang hian Inchhungah hun kan hmang tam a, khatiang na nana chu an rilru hi thaw ip pik ve thei thin a, chuvangin an rilru suk thlek hriatthiam hi a pawimawh hmasa ber tih kha he ramah chuanin a ni ta a. Khaw lamah erawh chuanin naupangte an duh din an leng an vak a, thenawm naupangte nen an inchai thin a, a boruak chu en ang lo viau mai thei a ni. Chu chu kha khami zawn erawh kha chu min lo hriatthiam sak a ngai hle dawn a ni. Tichuanin kan hnung thla a NAEYC conference ka va kan va kal a, ka zirmi pakhat tha ka ti em em chu Naupangte hianin i tabaua, kawl chuan tabaua kan tia natural hemi thil a awm dan pangngai, nih dan pangngai, boruak nena han i boruak a nih dan pangngai a hun an han hman tam hi a that thu an sawi a ni maw? A chhan chu tunah keini ho hun lai te pawh han ti ve ila kan naupang lai te emaw kan nu leh kan pa te kan pi leh pu te hun lai kha han ngaihtuah ta sela pawn lamah khan hun an hmang tam a nih chu maw? Keini kan naupang lai tak ngial pawh zingah kan tho a, kan thiante nen pawn lamah kan inchai a, Thiante nen hun kan hmang a, kan inkawm tam a, kan nu leh kan pa te hnenah chuan chaw ei turin kan hawng a, chuanin zanah mu turin kan hawng leh khatiang kha a ni deuh tawp a, pawn lamah hun kan hmang tam a, thiante nen kan titi a, kan inchai a, kan thlan te tla a, khang kha kan rilru kha a thaw veng em em a, tun anga depression kan tih te, anxiety kan tih te hi khang hun lai khan neih kan tam lo a ni chu maw. Amaherawhchu tunlai kan khawvel chu kan fate technology a sang a, Computer kan tia, TV kan tia, phone kan tia, kan en nasa, inchhungah hun an hman tam lutuk a, khatiang pawn lam boruak natural nen khanin in an in engtiang nge kan tiang an in hmelhriat tam loh avang hian rilru lamah hianin depression te anxiety te neih a tam thei em em a ni tih kha a ni a, tichuanin tun ang lai khawvelah chuan an ih helaiah US bikah chuan a pawimawh ber chu kan fate hi natural nena pawn lamah outdoor a hun hman tam hi kan infuih nasa em em a ni. Kha chumi zawnah erawh chuan khaw lam awm nu leh pa te te leh naupang te hi kan van nei ka ti a. Helaiah chuan a hran pa taka kan tia kan siam chhuah ngai kha khaw lamah kha chuan kan hun hman dang pangngai te pawh kha a la ni ve thei a ni. Chu chu a pawimawh ka ti em em pakhatna a ni a. Chuan chutih rual pawhin kan nu leh kan pa te keimahni tak ngial pawh hi technology a changkang tawh em avang hian nu leh pa te tam tak hian fanau enkawl hi Thil eng emaw ni dan danglam tak leh technique changkang deuh a awm bik hi kan beisei ta a ni. Amaherawh chu a nihna dik tak chuan fanau enkawl turah hi chuan maw thil dang teh chiam leh Changkang teh chiam hi a awm lo. A pawimawh ber zawk chu kan phone kan en hun te, kan TV en hun te, kan phone kan khawih hun te zawng zawng kha han paih kiang se kan fate nen khan han inbe nel tam ila. Tah khan kan fate rilru kan zir chiang thei a, kha kha kan fate kan siam thatna ber a ni. A hmasa berah chuan inlei chinna hi a pawimawh ta a ni. Nu leh pa inkarah pawh ni se inlei chinna that a that loh chuan pakhat ka phone ah ka tul a, kan pa pawh a phone ah a tul hle chuanin Khum khat a mu tlang reng siin an in thil dang a ngaihtuah daih, ka in thil dang ka ngaihtuah daih a, kan rilru ngaihtuahna pawh a inang thei tawh lo. Khatiang chiah khan kan fate nena kan inkar pawh hi technology kan hman tam lutuk chuanin a buai zo vek thei a ni. Chuvangin kan fate pawh phone khawih suh, TV khawih suh, game khawih suh kan tih dawn rual chuan keimahni nu leh pate pawhin kan khawih loh a ngai a ni tih kha a hmasa ber a ni a. Fanau enkawl tur chuanin thil changkang teh chiam a awm lo a, nu leh pate tan chuan hmasa berah tawngtaia Pathian nena dil reng kha a ni ber ta a. A dawtah chuanin kan fate hmuh tama, biak tama, an rilru suk thlek hriatthiam tuma enge ka fa hian tunah hian a ngaihtuah a, eng ang feeling nge a neih tih hi kan hriatthiam hi a pawimawh hmasa ber a ni. Tleirawl chho tur atan pawn ni ta se a pawimawh ber chu fanaute enkawlna hian fate kan hriatthiam a ngai a, chutih rual chuan zaidam reng rawh u, tlawn hliam hliam reng rawh u tih kha tih lampang chu a kawk chuang lo. Kei pawhin mi thinchhe tak ka ni a, ka fanau enkawl dan pawh hi za a za a tha ka ti chuang miah lo, amaherawh chu A pawimawh ber a, kei pawh Pathian zara ka ti fuh ve thin anga ka hriatna chhan chu ka zaidam reng lo, engtik lai pawhin a mahse ka fate min mai leh an suk thlek leh an hmel hmang atanga an hlim lo anga ka hriat chuan hun ka pe a, ka kawm nel a, eng ang nge an rilru ngaihtuahna an suk thlek kha ni tih kha min hrilh ngam turin ka be nel a tikhan min rawn hrilh a, kan han inpawh chiah khanin an mamawh lai tak kha kei khan ka lo va pui thei thin a ni. Khatiang chiah khan kha kha a pawimawh em em a, hei hi nu leh pa te zawng zawngin Kan mamawh a ni, kan fate tana hun kan pek tam hi a pawimawh hmasa ber a ni tih kha pakhatna ni sela. Chuanin a pahnihna ah chuan aw pathumin kan sawi anga, chuan a pahnihna ah chuanin infiam pawimawh zia hi kan video thenkhatah chuan kan sawi tawh mai thei a, mahse hei hi sawi nawn leh ka duh a ni. A chhan chu play leh social skill tih hianin helaiah pawh hian kan uar hle a, a chhan chu inchai leh infiam hianin nangmahni keimahni puitling pawh inngaihtuah ta ila Kan han infiam a, kan han inchai hi chuan engtin nge a hmasa berah kan ngaihtuahna engtin nge awm tih chuanin kan thaw veng a ni maw? Kan ngaihtuahna a thaw veng a, a free a, engkim mai hi thaw thawk a nuam a nih chu. Khatiang na nana chuan kan thluak a lo veng va a, kan thluak a, kan thluak a, kan thluak pun hmang, kan rilru pun hmang suk thlek te pawh kha a lo awlsam a, khatiang hun lai bik na nana chuan thil zir te pawh i awlsam a ni. Chutiang chiah chuan kan fate tanah pawh an infiam a, an inchai hian an rilru a hahdam a, a zalen a, a hlim a, khatiang lai tak khan nu leh pa ten kan thu hrilh duh te awka vin ni lo a, tha taka kan hrilh aw, kan kan regular aw, kan aw pangngai hmanga kan han hrilh kha a pawimawh em em a ni. Tichuan infiam reh reh hian naupang pawh hi an infiam hian han en ta ila intih luia infiam an ni ngai lo a, an hlim a, an thiante nena infiam thin an nih avang khanin, Anmahni leh anmahni pawh kha self motivation, anmahni leh anmahni pawh kha an in motivate a ni maw? Chuvangin inchaina hi a tangkai em em a ni. Tichuan naupang hi anmahni an naupang laia naupang an nih ang taka zalen taka hun an hmang hian an lo puitling chhoh ah pawh hianin an puitling dun pawh hi a pangngai zel tih hi research in an sawi dan a ni chu maw. Heti zawnah hian keini Mizo te hi chuan engemaw chenah hian kan hre thin lo angin kan hria a. Naupang te, nang chu i nula tawh, i upa tawh chu chu ti rawh kha kha ti rawh kan ti a. Amaherawh chu eng emawni deuh thu an rawn dil chhut leh deuh leh, Naupang, naupang angin awm rawh, naupang te te min lo ti buai suh kan ti leh lawi si a, khatah chiah khan kan fate hi kan thu hrilh dan inang lo, a chang leh puitling upa tawh, puitling tawh tih angin sawi si, a changah chuan naupang i nih kha kan ti leh lawi si, khatiang karah pawh hian kan fate hi awm dan hrethiam lo hian an awm ve thei a, chuvang chuan naupang an nih chuan kan faten entir nana sum leh pai chungchangah emaw A chhungkaw chungchanga maw ngaihtuahna te an lo seng ve, an rilru te lo ha a nih chuan kan hrilh tur chu kan reassure a ngai a nih chu. Kan lo hrilh tur chu, E Mambawih, nang chu naupang ila ni a, hetiang ang sum leh pai chungchang te kan ei leh in chungchang chu puitling hna a ni a, nan nu leh pa pa ten kan ngaihtuah ang, nang chu lo lu ngai re re suh, naupang i ni a, naupang chu naupang i niang bawkin hahdam deuhin i hun i hmang dawn a nia kan tih ang khanin kan hrilh thiam a ngai a nih chu maw. Chu lo chu naupang ni ang, an naupang nih hun laia an rilru kha free deuh an hman loh chuan an puitling nuah pawh khanin an laklawh chho vek thei a ni tih hi naupang zir chiangtuten an sawi pakhat a ni bawk a ni. Aw, nachina kan sawi tak ang khan naupang an ni ang bawk a, an hun te eng thawl tak leh thawveng taka an hman thin chuanin an lo puitling hunah pawh ni se, naupang an nih lai mek pawh ni se, an social skill ah hian a pui em em a ni. Inchai thawveng taka hun hmang thin chuanin ih Hmang thei lo zawk chuan i ti teh ang. Poor attention and concentration an tia, thil tih dawnah ngaihtuah bik tak, suk thluk, suk thlek taka ngaihtuahna, concentrate na hi an nei thei lo an ti ni maw? Tichuanin fits from one activity to the next without actually playing with the item an ti bawk a, chu chu enge tih chuanin thil an inchai dan hmang pakhat kha rei tak an inchai thei lo, helai tang hetah ti hianin an insawn zung zung pakhatna khanin ngaihtuahna fumfe an pe thei lo an ti bawk a ni. Tichuanin. An inchaina, an inchaina bungrua pawh anmahnia seng fai lo a khatia dah leh tawp chi te chuanin pakhat leh pakhata checking turn a a a hleh eng nge in inchhawk a han inchhawk a inchaina te han inchhawk kual a han intih kual tur te pawh kha an ti thiam thin lo an ti bawk a ni maw. Chuanin midang ngaihtuahna leh midang feeling te pawh hi an hrethiam thin lo bawk an ti a ni. Tichuanin thiante bula inchai aia mahni teh chauh hun hman te pawh nuam an ti daih zawk an nuam an ti thin bawk an tia. Amaherawhchu kan fate hi mi bula pangngai taka awm tir kan duh chuan thiante nen pawh inkawm tia thiante nen pawh kawm nel thiam nih kha kan duh tih kan A pawimawh em em bawk a ni maw? Tichuanin thil hi an tih reng reng hian an thil tih avangin engtiang consequence nge lo thleng thei tiang chi kha thil kal lam leh haw lam pawh hi an chhut thiam thin lo an ti a ni. Chuvangin kan fate nunah pawimawh em em chu hun engthawl tak leh zalen taka an inchai theih leh an infiam theih hun te pawh hi nu leh pa ten kan ngaih pawimawh sak em em a ngai a ni. Kha kha an rilru ngaihtuahna zawng zawng ti fresh theitu a nih tlat avangin a pawimawh em em tih kha a pahnihna a ni leh bawk sela. Aw ni e, tikhanin Inchai pawimawh, naupangte infiam tir a inchai tir a pawimawh kan sawi rual rual khanin ih kan fate kan inchai tir a kan hriat tur pawimawh em em pakhat chu kan fate hianin eng nge an laka kan beisei, nu leh pa ten eng nge min beisei tih hi felfai deuha kan hrilh thin loh avang hian a chang chuan tihmawhna tam tak hi an nei ve a ni. Entir nana keipawh ka naupang lai ka la hriat reng chu Ka nu hi chhunah min muttir thin a, kan thian thal school chawlh laiin kan thian ten an sikul kan eh sikul kan chawlh a kan han infiam a, kan han inchai thin hi lo haw rawh u min tia min ko hawk a min muttir thin ka thin hi rim thei em em a nih chu maw. A ka nu ka rawn sawi chhiatna lam ni loin ka nu khan a theih ang tawkin min enkawl ta a, a tha em em a mahse khang lai khan engvang nge ka fa eh engvang nge ka thiante an la inchai si kei bik hi ka haw ngai Ka ning thei bik lutuk tih kha ka rilru hian a awm a, a ruk te ten ka tap thin a ni maw? Khang kha a awm thei a, mahse khatah khan ka nu ina min beisei kha min lo hrilh sa ta se, khang khan ka awm dawn lo a nih chu. Khang kha thil awm ve thei a ni ta, ka nu ka rawn sawi chhiatna lam a ni miah lo a nia. Kha kha ih helaiah pawh a ni ta a, kan fate swimming pool ah te pawh ni se kan han infiam tir a, nu leh pa ten kan infiam pui theih phei phei chuanin kan inkar kha a siam tha a, tha leh zual lutuk a nih chu. Marawh chu nu leh pa te hi ih eng nge Kan ei leh insiamna ah te leh kan chhungkaw pawimawh ah te kan lo tul thin avangin chuan fa hi pakhat ai tam te kan lo nei hlawm a, pakhat chauh kha kan focus ngawr ngawr theih thin lo avangin kan lo infiampui thei lo a nih pawhin an pianpui te nen an thian te nen an infiam dawn pawhin aw i va inchai thei em a bawih mahse darkar thum hun ka peng cheng a chumi hunah chuan nanuin ka lo ko ang cheng a Ka lo koh hun chuan thusawi awi deuhin min lo let, min lo zui nghal dawn nia aw tiang chi kha kan hrilh sa ngai a nih chu maw. Kan fate laka kan beisei kha, kan expectation kha fel fai deuhin kan hrilh thin a ngai a ni. Entirna puitlingah pawh kei pawh tun hi ka puitling ve tawh hle a ni, ka upa hle tawh a. Kan pa hianin thil ka laka a beisei hi fel fai deuha min hrilh loh chuan Kan inhriat, kan inhre fuh lo thei a, kei pawhin aw, engmah min hrilh loh chuan a pawi lo aniang maw tia lo tih chin a, kan pa ina a beisei aia pel a ka lo tih kha thil awm ve thei tlat a ni. Chuvangin kan fate laka kan beisei hi felfai deuhin kan hrilh angai, kan infiam tir dawn pawhin, kan inchai tir dawn pawhin chumi zah chu hun i nei e tiang chi te chuanin phone an lo khawih lai a ni pawhin i phone dah rawh han tih ang ngawt chi kha thil a harsa ve a, khang kha chu Eng nge a in force leh lutuk ang kha kha chu kan fate pawhin a an pawm thiam thei lo chu ai chuanin aw tun chu chumi hun a ni tawh a five more minute emaw ten more minute emaw kha infiam leh ang a chumi hnuah chuan kan tawp dawn nia tih ang chi te warning han pek hmasak maw an laka kan beisei kan thil hriat thiam kha a pawimawh thil pawimawh lutuk bawk a ni kha kha nu leh pa te karah nu leh pa te leh fate inkarah pawh buaina tam tak thlen thei ve tu a ni ta a ni tichuanin kan awmna ramah phei hi chuanin hei neih inneih inneihna ang chi te pawh ni se An hmuh tlat avang leh an hriat tlat avangin hei pawh hi keini nu leh pate chuanin kan hrilh thiam a ngai a ni. Chu amaherawh chu keini ho hun lai khan heng hi fate nena inkar a, nu leh pate nen inkar sawi chi a ni lo a, kan sawi ngai lo a. Amaherawh chu helaiah tun ang hunah chuanin Burma ramah pawh ni se, India ram lam atang pawh ni se kan sawipui a pawimawhin ka hria. Bible chuan chuti chuan a ti a, hmeichhia chu Pasal neih hma chu chutiang lo tur chu ni a, mipa pawh nupui neih hma chu chutiang chu tih lo tur a ni. Rilrua test chak chinna lo awm a nih pawhin tiang thleng hian kan fate bulah hianin open conversation hi kan neih ngai hle in ka hria. Tleirawl thang thar tur nei chho te tan pawh hianin amaherawh chu chu ti tih rualin kan nu leh pa te kan nihna zawnah fanau enkawlna theih tawpin kan chhuah ang a, mahse a ti hlawhtling theitu chu Pathian a ni a, tawngtaina erawh hi chu kan hlamchhiah thei miah lo bawk tih kha a ni bawk sela. Tichuanin a pathumna ka rawn sawi turah chuanin keini Mizo nu leh pa ten kan tih thin tam tak tha lo kan ti mai ang chu maw fate rilru lama emotion tibuai thei em em kha ka rawn sawi dawn a ni. Chungte zingah chuan palinga vel a rawn sawi ka tum ang a, a hmasa ber chuan keini Mizo nu leh pa te hian kan tih thlin tlangpui chu kan fate hi kan duh lutuk na ah biak ve chu kan duh a mahse biak dan kan thiam thin lo na sawi ka tum a chu chu eng nge tih chuan nanu ngei duh zawk papa han tiang chi te kan kan hmang thin a ni maw. Amaherawh chu hetiang nu leh pa kara an ngeinat zawk han thlang tir te hi kan fate rilru ah chuanin I entirna kei ka fate hi an duh zawng han thlan tir dawn che ka ngaihdan chuan a pa an thlang ang, a chhan chu a pa hian kei aiin hau khat zawk a maw? Mahse ka fate khan ka hmaah pa pa hi a zaidam zawk a, pa pa ka duh an ti dawn miah lo. Mah a ngah nge tih chuanin ka rilru an tihnat an hlau ve tho. Khatah khanin i nanu leh pa pa an tia. I sawi eng nge ngaihtuah lo tur pui pui pawh kan ngaihtuah tir te ni maw? Chuvangin nu leh pa te karah i tu ngei duh zawk, tu ngei hmangaih zawk tih ang chi te hi kan fate ngaihtuahna ti buai thei a nia, hetiang zawhna hi zawh miah loh tur a ni. Chuan a pahnihna ah nu leh pa intih thiam loh chang hian fate hi thu pe chhawngtu, messenger, angah hian kan hmang thin. Hei hi tih miah loh tur a ni. Kei pawh hian ka lo ti ve thin tho a, entir nana a pa chungah lungawi lo deuh ila, hei i pa va ko ro, chaw i ka siam tawh, eng nge a ei duh hei rawn kal rawh se. Tih ang chi te, hei a pa ka biak peih loh avanga ka fate ka biak tir kha maw? Khatiang kha a pawi em em na chhan chu fate hianin nu leh pa te inkarah an communication a that theihna turin an mawhphurhna an ngai thei a ni. Marawh chu nu leh pa inkara communication hi kan fate siam chawp tur a ni lo, nu leh pa te hna a ni a. Chuvangin nu leh pa te intihthiam loh avanga fate hi Thulai nge palai anga thu be pawp chhawngtu, thu sawi chhawng tir tura kan hmang thin hi tih miah loh tur bawk a ni. Fate ngaihtuahna an emotion kan ti buai thei a ni tih kha a pahnihna ni leh bawk sela. Chuanin a pathumna ah chuanin kan fate hianin thu sawi duh an neih chuanin a pawimawh lo viau pawh a ni thei. A pawimawh em em pawh a ni thei. Keini nu leh pate ngaih chuan thil pawimawh lo deuh a ni ang. A bik takin amaherawh chu kan fate tana kan hriat an duh ve tlat avang khan an sawi duh kha a pawimawh a ni an ni tanah chuan maw. Chuvangin kan faten an sawi duh neih reng reng hi hun pe a kan ngaihthlak sak hi a pawimawh em em a ni. Kha kha kan fate hianin aw ka nu leh ka pa chuanin min care a ni, min ngai pawimawh a ni tih an hriatthiamna a nih tlat avangin kan faten sawi duh an neih chuanin an sawi duh thleng sawi vat vat rawh tiang chi pawh kha tih tur ni lovin an sawi duh kha hun pe ka ngaihthlak ve tang tang kha a pawimawh em em a ni. Tichuanin fate tawng hmang thiam lo teh dang awk nei mi tan phei chuan a pawimawh lehzual a ni maw. An dang awk lai ka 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 ti lo ti ta se, ka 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 ti tawh suh, ka duh ti mai rawh tih ang chi te an thusawi laia tih chah a han sawi that sak hi a pawi lutuk a ni. A chhan chu kan fate confidence kha anmahni leh anmahni inrintawkna kha kan tihchhiat sak thei a, tawng pawh nuam ti loin kan siam daih thei a ni. Chuvangin fanau enkawl kan tih hi thil harsa teh luah a awm lo, mahse kan fate hian anmahni leh anmahni inrintawkna an neih theihna tur an confidence build up an rilru ngaihtuahna kan support thiam hi a pawimawh hmasa ber a ni a. Chuvangin Tlema tawng lama harsatna te tlema dang awk deuh nei phei chuanin hun pe leh zual a, kan fate sawi duh kha an sawi tawp a zawh thleng an sawi theihna tura kan ngaihthlak kha a pawimawh em em bawk a ni tih kha tun tum video tan chuan kan sawi theih tawk ni rawh se. Tichuanin a hnuhnung berah pakhat kha an sawi leh duh lawk chu naupang hi lehkha chhiarpui chungchang kha kan sawi ang kan ti zauh a kha kha ka rawn sawi duh lawk a, helaiah chuan ka sawi tawng khan naupang zual nena hnawk kan ni ta a. Hetah chuan keini khaw lamah khanin ka nu ina min zirtir dan, ka pa ina lehkha min zirtir dan ka hria chu lepaih min tia kan kut hi tih hianin min dah tir thlap a ni maw? Kut kuang kuah, aw lepaih ka rawn tia ka kha hre lo kan awm takin kut kuang kuah tihna a nia. Kut kuang kuah thlapin lehkha min zirtir a, naupang hi thu mai mai thei an ni lo, naupang hi minute hnih thum ai bak hi an thu mai mai thei lo a ni maw? Puitling pawh hi Ke khuah kherin mi thu tir reng rawh u, kei pawhin a rei berah minute thum bak ka thu thei lo mai thei a ni, ka taksa lo nat tawh chuan mi thusawi kha ka rilru lut dawn lo. Khatiang chiah kha a nia vangin naupang hianin helai chuan lehkha an zir duh a, rilru lut taka thil an chhiar tir dawn an nih chuan an kuta thil khawih an phal sak thin. Kha kha naupang rilru lam hrethiam chuanin kha kha a pawimawh a nih chu maw, a chhan chu ih an rilru ngaihtuahna hi engkim a ni a, an rilru ngaihtuahna kan hriatthiam hmasak phawt a, Kan support thiam khanin an ni pawh khan kan beisei ang kha an rawn rap ve telh telh dawn tihna kha a ni a, chuvangin fate lehkha entir pah thil dang khawi suh i lehkha chauh kha ngaihtuah rawh kan tih hi a tha ber a that rual rualin a tha ber lai a ni lem lo va, an lehkha khawih phah a thil dang an tih theih chuanin entir nan kei pawh hi thil te lehkha te ziak dawn ta ila ziak phai music te ngaithla ila khati khan ka rilru lut zawk khatiang chi khanin ka lehkha ziah chauh kha focus ta ila ka bul hi reh ruap ta se Engemaw chenah chuanin ka ngaihtuahna kha khing bai leh zawk a ni maw? Khatiang chi kha thil a awm ve thei tlat a, chuvangin kan fate lehkha a focus thei lo chu chu khawi a kha kha khawi a kan tih te pawh kha a lo awm ve thei a, helaiah chuanin an rilru lut a lehkha an zir theihna tur a nih phawt chuan an thluak a fresh theihna tur a nih phawt chuan thil dang pawh kha khawih tir an phal thin a ni e tih kha ka rawn sawi theih ni rawh se. A tawp thleng min lo en sak avangin ka lawm e.